kan hun tong mek thimna bung somni na letling tu eichwan lal diki brumela chuan boi thla ka ti tak zet to a thil reng reng chu athunun phak lo vek ni hial to in a hria a office chhuah san ringot po chu dikin a hra si lo thil om dan a hote zo tur chuan a office a pan phei le ta a awa thlen chuan pathian ring tu te chu an lo la zai ringa tu te nge an ni a han hriat chian meu chuan kirlen chi ni to hek lo a ton tlanga ngai to sia an ni ho chuan brumela ni ti an hriat chuan a motor chu an ron bor huka an chhuah chhal sup supa chief khonge I bodai engtika nge hengka a chhuah don merin a hmudu che engwanga hetiang heti nge mo ini le tuma apong swal hleinem inna hi ban san jok la a thang brumela chuan chan ngai na hrilawa chan sen chi la ani hek lo khonge meri chu ati ringota meri chuan awa pan hnaya mi ta chuan kong an lo kian ngal suwa meri chuan Mr. Brumel engwanga hetiang thil hi a thlen phal nge mo ini le ka pasal hian engma ati swal nei nem tuna ama chu ka hmudu ani atia chu tiang taka meri nuzai dam le nun nem thinrim mel chu brumela chuan ala hmongai lova amita en ngam hek lo a o han thiana ka om lo chu apoi hle mai in lo boy tak zet ani hi le a me ro chu lo ngai thata ula tuma dan chunga leng kan om lova pastor hengbo sapo hi pong swal thu boy wanga manani a tun din huna chuan thiante ani wange mo kaushan khataloi kan ni wang main emo engma ka ti theilo ati lai chuan asira chuan a thian hlui lau sanlia a ui re awanga heng kan a hno chhuah kha awa hmuwa chutiang huna ani thlengthlenga alo om ve a han hmu chuan angui roya lau sanlia chu ron kal hnain akut velama akong hren doma akut dinglama brumela kok pa chuan alf kha chen kha thil kan ti dun to a ke chuan ka hra chiang che ania tun thleng hian dot mak pui pui la soi reng do nem ni alf tuna hian ka hrila che mi tu po in nangma do zonga thu boy an siam ni chuan hriat pui tu a kading ngalang a han tia chuti lai vek chuan brumela bara khai tur tak main alam tang thren Gordon Mayer chuan a hmai ron kok chungin alf in lungrwal lo na hi chu ka hra thiam in phiaruk na ero hi chu thil dang dai ani I thil ti hi enge ani hra chiang la itana tha ang atia brumela chuan Gordon thil tha ni kan ti ni a han ti dek deka Gordon Mayer chuan ani mo alf min han en chiang te itana thil ka lo ti zong zong kha kala hra reng hlomania o atia brumela chu a thian hlui pani te mel hmungam to lovina in hera Bobby Corsi e mel atong le ta Bobby a chuan hey chief brumel min la hria em turong nge ka bol tak han ring chin te le atia brumela hril hailu tuk chu a office alu tumina in hera and the force dia chuan wa zuya Mr. Brumel mer chuan angen na iti hlotin sak abei sei khopasin atia brumela chuan enge ka ti thei ka han enange lo hma kula thil om zia kan clear ko alanga reilo te a kalo kir le ang ti chungin office a chuan aluta kong chu akal ngal mia a thutna chuan a thu hnoka Julian ni wang vekani Julian hi ka van kham to tak em heng thil zong zong hi Julian ni wang veka lo thlengani a han ti ringota ado kana le khathem chu a han ena samta naran bia ka do thu hi ania samta nara number chu han tuai vera enge thil om dan atia samta nara chuan a thalo khop mai alf kaushan mi te tu ma in heng ka pai thak an du lova in khom man mo ko an du bok hek lo atia brumela chuan chu ti po chu ni se nang chu kalama itang ze lang chu ti ro atia samtu nara chuan alf ilama han tran zel na chan tur po a om to lo kan thil ro man kha fu lol lo ani ber mai mi zong zong in heng ka tik zia le that zia hi an thraveka pong swal thu boy lem kan ortir hian ati chaphak lo ani bere atia brumela chuan engpo ni se sam tang ho kan ni kha o ala hlotling em ang atia a hlotling lo chu ani hi ka hmu danin heng ka hi ading chang tho don chu wangin
ke chu min thai ngil mai ro heng thil zong zong a hian ka tel ve to lawang nang po alf I thil ti hi thlak thleng la ita na thazokin ka ring samton nar chuan atia brumela chuan thinrim takin itilom ome ti pa in phone chu ada ngala brumela chu han thohala asana a han ena chhun lai ania in to khom nan dar kar ni chawo am to e atiril ruwa chuta thil pakhat a hre chuak thota Julian Langstatin Marcela hna Sandi chanchin soitura a hril tak kha aril ru chuan Julian Langstati chu an chia a han lo a heng ka thu boy ma in ati boy to nak laia Sandi chunga thil dang han thar thole chu a hupur tak zet to ani a hote chu telephone chuan han bia a kan mi nu chungchang hriatin nei to em a han tia la nei lo a re khop mai ti chu chhanna adon chhun ani clearian office lama po chanchin engma om lo mo atia kar thar dang lam tak mai chu anunga a in honga kan state pon lam motor ani a number po an la chui chiang lo ti nan ron shrila an la chui lo a chui wat ro clearian office of endik wat ro a chung oman om mai thayasin brumela chuan a tivin hlura an endik to a tu ma an mulo ti nan ron changa thinrim zathian endik le nga ro ati tuara a khwal chhon tu nu chuan a ron bia a chief bernice na bedu che atia brumela chuan rang zetin telephone chu alang hala hello a hantia azoi thop sathian Mr. Brumel bernice re zarikani nang nen hyang kan in biak a hun to hle in ka hria aron tia brumela chuan tuna khongei om a hantia bernice chuan alf thu dang soi koina hun om to lo tuna hian thu top hril tur che in karon bia che ani hi State Attorney General Justin Perkarale a throi hruai te neng kan in bia a nangma ti chevek thei che fia na kan nei thu kan thrila tuna hian an local mek ani atia do soi su o brumela chuan ati tuara ka telephone ngai thaveka I hoten an lo record vekang chu kan in biak na chu nangma nge in ngai thata che chauza thian barni se chuan atia brumela chuan ani le ngei thu top chu nem de zo khian hantia Marcel Hogana iman kha keima wangin tu na chuang ngal ro tu na tanga dar ka nia thil ti tur poimo tak kaneya bikhwal poimo tak tak ten min troi om dona zar boy ka du lo bok ti hriang che atia tu na hian clearian office ai om tiro brumela chuan atia barni se chuan om chiang e inaute pokan office ko ta an om renga tunge ni kha kelsia inti ni in ka hria anni hoso tuna rang takin lakiang nga ro iti lo chuang ka ti tur hi ka ti nga la ni mai atia min wawituma ido mai mai ni khabarnis brumela chuan hanti le rama I oi lo ani chuan I khol ka nang ma nge in ngai thata che ka soi angin iti nge te lo rei lo te ka nga kang che barnis chuan atia phone chu ada ngala azam em awang chuan akut chu akhur der dera brumela po azam chheder to ani athil ti diklo te chu aril ruwa a in dotin ron lang zut zuta a khol chu han phora angai thlang ma in jimidan lo pachu biak phot tu le na hria a pe hel kwal fiala ni to ber mai dan lo pamin han kaute u phone chuan han tia dan lo pachuan ron chang thuaya jimidan lo Marcel Hogan le hengbo sakha keima mi mal mershiat na awangin ka chhoe tuna chhuatir nga ro atia Jimmy chuan a chan le wang zo fia chian han tuma ka hrilang che chuan te ngai ro amo chu ka phur vekang tuna te ngai ro atia phone chu ada ta ngala Bernice Susani le Kevin te chu lau thong le thin phu dep dep in an thongoi thapa Bernice thil ti awang chuan eng tak lo thengang mo tin an ngai chang thapa brumela thin rim chuan mitui tlak na hlo nen an om na chu aron lu chwa mai om mange tin an suang to a Bernice chuan tukver puan zar chu han keu dek deka an office kota police duty te chu motora an luta an tlan liam ngal chu awa hmu a anui saka chu thil chu an bei sei phak ba ka ni Bernice chuan muang chang thei kan ni lo Susan heng thil te hida thawat la Marcel te tan na lungin lam chu ipan thua yang u atia Susan chuan thil dang soi tur a shilo lalpa kalome ati mol mol ringota
bru mela chuan a khawl chu a han tinunga Bernice le midang in biak na chu a han ngai thla a arin ai de in he nu Bernice hian thila hria in thila ti thei tlat mai tuna chuan atan him taka chuang ngai na om to lo ti a hra chiang khop mai adin mun sang taka tanga a han tla chetur angai to chuan azam kher mai akut te chu a khor dot dota chuti lai chuan a khwal chon tunu chuan a ron bia a chief langsa tin a benu che a ron tia thu cha lo la mai ta che a ti vin hlura anu reilo te a chuan a khwal chon tunu bok chuan a ron bele a enge a ti muka chief nang ma nge ye bedu che ani a ron tia brumela chuan phone chu ala ngala alf boina kan thil ti tu chu in pe to em langsa ti chuan ron tia pe ye ning ti hriat fashan hian brumela chuan a tia langsa ti chuan ani chuan a ma thei ang berin lo ka lang che sonan sendi e aron roi ma a engkim lo pe fel ka du ani atia brumela chuan chu sandi chu teltirin tum tak tak ani mo atia in Vietnam cha umale masara chu mindal theini to lo ma se he thil kan ti fel ma chuan film khurtlo ka am lo ani a han tia chuta ngai no be lo ze thian kan ru ru no tlan chuak ta chanchin kha isha to em atia brumela chuan shalo engma ka shalo tin do ta han shila lengsa ti chuan engpo ni se anman thwai be sei potela voin hi aral phei chuan atan be sei tur wang to khopang alf local wat ro thupe o fe hian han tia o ka lokalang tin brumela chuan a changa anda ta ngala brumela chuan aril ru te te chuan kan lengsa ti zet chule engma hra si lawa tuang takin engki makale mo ati ngei om siale atum ang chu avani ruwa lo em adu le choro se mi reng ati buai tam to mai a buai ve hun to ani ati ril ru na unawa ama brumela po chuan akong zo tu chu eng ber nge ni ta ti po hra thiam biak lo eng po ni se atla chedon tho tho ni na in ria a chu ti ani chuan he nu mai mom doi thiam ama ti chetu ti chevele tur chuan chet ve ngei chu atum ru tlata ari ruwa chuan mi in biak na an ngai thak ru na thin khol chu a omin om sela dule thunei tu te chuan mu chuak se engkim hai lang vek ro se ti na ngai to a ama zok chuan thunei tu te mu tir chu aril ru khial zoka voi khat na na chu Julian langsa ti boy le hlang mang ang mel han mu po chak om ve lom le ti na ma le ma chua in bia a zalo fashan hian a han nui lui sama tanin kota chuan pathian ring tu te chu an lom renga a then an zaya a then an tong traya chu ti lai tak chuan hengka le marsal chu an ron chuaka hengka chuan lalpa chu fakin om ro se atia John Coleman a chuan a lo huma sabera loma wangin a au chuaka bidang te po chuan an ron hmuwa an chi bai nok nok hloma Mary po chu man mo takin a tlan pheya a pasal hengka chu mitui tla chungin a pom chota Mary chuan a lom zia le angai zia hril mol mol chungin I tha mo heng atia ka tha lom pathianin min ompui rengani atia marsal le ro chu tu man an thachang ve lo an bula chuan a kut chi lo hoi ve mai maya chuti lai chuan kar pakhati aron tlan pheya mi pakhathian ban ron vai lo lawa marsal na han en chian chuan Bernice alo ni reng mai marsal chuan a oi lo lek leka abula ron chuang tel ve Kevin oita a hmu chuan marsal chuan a mit vai emo ti na mit a han nuai ringota ma se atak nge yani si abulan ron thlen chuan a khaltu Susan Jacobsoni marsal na han hmu me chuan amak tilu tuk chu aka ho meya heng mi te hi mi thi khwa tangin an ron kir le em niang heng ka le a thian te ho tong trai wangin pathianin a chan him ani nge yang atiril ruwa Bernice chu ron tong chuakin marsal chu aron ko a I tha em marsal atia marsal chuan ka tha e ngai to am ka ni love nang engei an a han tia chuti lai chuan heng ka chuan wa hnaya marsal chuan heng he hi Bernice rizari ka reporter ania mi fel takani bok heng hi Kevin oitale Susan Jacobsoni an nia kan thiante an ni hi tin ani hi heng bosa Aston Community Church Pastor kan thian char thar thian thatak ani hi tina mel hriat tir hloma
Marcela chuan Susani lam chu hoin an that to chenin ka hrasia Kevin anian hian atia Susani chuan tilom zia chu kan la hrilang che tuna ero chuan hun kan nei tlem to ani ti chungin akar hnung lama athing rem khai chi chu a han ko hmuwa heta hian rin phak bak imamo tak tak thila omang atia Marcela chu a mela tang ringot poin a hlim ti a hriat hle a Bernice chuan boin hian ke sepale a ho te chuan Whitmore College ho tu te nen an in dor na ti fel turin sonhudam nia lekha an ziak felanga ti chuan Whitmore College chu Omni Corporation ta ani to ang atia Aston Khopon lamami nom matilia te Justin Parker te Lem lia te le until Ramandan te chu a hril ngal mola Marcela chuan anni ho chu engtika nge an lo thlenang porfe hian atia Bernice chuan chundan ni aron thleng ngei torin kan in bia a chuta in motor chuan ka hrila lom atia Marcela chu han ngoi de uwang banga anin mu khom na atel tur chuan mani in som ve top mai tur ani chu ka mel mu po an chak lom viau ta ve ang atia Susani chuan Marcel thil pakhat isya tura ifano sandi an kol renga an du lo zonga I chuan an ti hlum hre hau lawang chu an ti thin dan ani tlat atia Bernice chuan aleizon peti thi dan an hria chian to thote adai ri chungchang te a thian maktak Thomasa ramhoi bum mang chungchang te son Omsby chungchang te alo hril ve mola Marcela chuan sandi an kol ti chu ka hria lom engpo ni se ka ti tur chu ka ti ngei tur ani heng hei hinang le imi te tel ve na tur thil ani tina bulala ding reng heng ka chu a hrila ni pui chol hi Aston khopuya chuan hlim takin an hmang thina tin reng mai chuan an hna thlak tak tak kalsanin chungkwa te thian za ho te in hlim takin an hmang thin Aston kho chevel phul mun nuam tak tak chu nula le tlangwal te chuan len kho thon vel nan an hmang thina ni pui chol hlan hi an ngak hlel em thina ni chumi kum ni pui chol ero chu adana dang thlat mai mi te chu an buain an ipik em maya har sadna eng emo hian atlak buak tat hloma chol mang tur han in tin tu reng an omlo nupa an in hawa no pangtela an in sualin an lulul ema thunun lei thei po an ni lo an ran vul uile adang te reng po omze nei lova bawin an sham tuara engemo tak moni om hian khochak lam Whitmore College omna lam an hoi fura baira fara chu tlang chunga ading lu a Aston khopui lam chungai that mel takin a thlir vunga a ho te chu abula an thukup boka ne na chang thwai to dona a in ngai awangin a hlim ema an tre chel chula chu ti lai chuan ta la le sipai than khat guiloa triskala krenia muta simona nethana almota le saina te chu ram hnuai hmun biru taka an thukhoma thilti dan turan ngai tua meka chuta bairo fara chuan captain tal chu awa a o chu tal le ho te chuan an thchiang khop mai captain tal longai thate voina hian kei bairo fara zam ngai lo le ne thei lo hian karo pui zia le ka chak zia ke entir don che ani kama in lar ngamangem email min motir le ngamangem ngam lawang tiro mi soisel le ngamangem ngam lawang tiro boruak thilti theina ma a hian nang lei ho te kha in ron in lan le ngamangem karing lo a hantia ta le chuan engtin ma chang lo tel thil tha ka hrilang che kalbo mai ra u ka thin rim na hi ichunga ka lei buak ma hian nang lei ho te tan khongai na hun ka hon sakang che u in thiar fi hlim mai ra u ti paina ngun nam chu kho chak lam hoina vilika en da che u tel ka hne na ni alo thlen don to hi atia chu ti lai chuan thu cha keng tu van ter ko pakhati alo thlenga Marcel le heng ka te chu an ni ta an athu soi chu atop chota an zawai chuan kho chak lam chu an thlir ta thupa chhumdum cha takhi in bin le top tungin kho chak lam panina chho mupa ruatui pai chhum chu an hau lo ti an tha chianga ngoi rengin an thlir thapa chuta o chuan en ta che tel ka hne na che kalan tir don ka ti kha aron tia sandi chu khor deuh dera azam tlatani enge hlawa hre der box si lo kar hnunga chuangin sona kut chu afuan renga
Whitmore College Administration Building lampan chuan an tlan zela thil dik lo chu amina hria a engber nge ti ero chu a hreder si lo langsa te hnuaia rilro ha chol tir dana zirte chu a hra chuaka anti atum ngial poina so thei si lo abuai tak zetani kalkong tluan chuan engma soi lovin ngoi renga nuilui sham sham atuma rilru nuam lo tak chung le phur ro ang reng tak si in an kaltum na hun administration building in lian le moi tak chu an thleng ta a kotzol zau tak chu tan tlangin kongkhar lam chu an pan ngala so na chuan sandi chu azam deuh ni na hria a vui deuh hlek tu le na hria a nuami te viawang sandi engma eng hel tur om lo kalro ilu tangle tin kongkhar chu a honga hol zau taka chuan an luta in chunglam chhona ra ka zau taka chuan an chho ngala chhong ni na chu an thleng chawa in chunga lut lovin anin hmu khom na pun pui ber tur chhong thum na chu an pan chho ngala so na chuan kongkhar chu han pothonga anin zui luta a in chung chu azau hle a chhuat pha moi taka in pha a thuthleng fel taka rem thlapani pindan chung boruak chu arit em thonga achan chu tharau swal howan om kha tlat wangani mita hmu thei si lo hian pindan chu an lua khat tlata sandi taron lu chu mit bial lian pui te chuan an lo thlir thupa sandi ero chuan engma a hri hau lo pindan chunga chuan mi somthum vel lai an lo oma sumdong mi te professor te mi chal lang tak tak te an ni sandi chuan akut phar chuakin pastor yang chu achibaya pastor yang kanin hmu chu awamakin awalom om ve atia pastor yang chuan sandi i local thei chu alom om ngot mai atia sandi chuan professor langsa te hmu chuan an in kwa ramhwai ho chuan in pei to khop mai an ti tur nga kin an om fura sandi shwai bo tu ramhwai melchia medli ni po anui then tho renga conference room a chuan college thu nei tu te po an om thap to a Eugene Baylor po sumchung chang zia na kengin a ron thleng to a lung oi mel takhian a zial zuk chu apak khulhat thlata doit bardon ero chu adam hlol lawani Dolores Springs ni po engemaw hel hol nei ang hle anthil ti tur chu zo wat se ati mel hle a kesepa okil pali te po indu mel takin an thutlar thapa mitin te chuan banga sana in khai chu ngak hlel takin an thlira sonhudam ni thwai se an ti tak zetani pindan chung ram huai tharau swal ho po an zam ve tho mai an ho tu pa mi chaka chu ron thleng wat se an ti ve hle ani Alexander M kasepa chu ako chunga mi chaka pai chungin akar lian tak limousine duma chuangin chulai mun chu aron pan zela akar hnunga chuangin aip khai chu amal chunga ada a tukvera chang chuan khopui moi tak chu a thlira a khoi lai nge ka siam that anga helai hmuna hian enge da ila tha ang ti vel ringot chu angai tu ani mi chaka chu kasepa ko chunga omin chapo takhian anui tlora anui dan ang chuan kasepa chu anui ve zel boka chu ti lai chuan vantir ko te chuan henkale mar salate mei baka ringtu chu hruai khomin administration building lam chu an pan ve mek boka kesepa po chuan college chu a hnai hle to a asana a han ena a hun dik taka ka thleng ngei tur ani a hria tham lek hian a han tia an motor chu kongpeng thuama thlen chia chuan an hnunga chuan police motor a ron tlan ve ngala chuta chuan police chief bumala a ron chuanga a hmel chu a thu tak hle a hmalam chu ngil takin a en renga chu police motor hnung hladeu leka chuan motor engemaw zathi a ron inzui duwa ahma sabera ron tlan chu marshal kar buang kha ani marshal bula chuan pastor hengbosa a chuanga an hnunga chuan susani Bernice lekeven uida te po an chuang tel boka hengka chuan an hnung lama han hoi leta Andy Fozi dia chuan abas thatak mai chu aron khala chuta chuan pathian ring tu te an chuang khat tlata an hnung lama chuan Cecil Kupara chuan a motor a ron khal boka John Coleman le midang ten an ron zuya a hnung bera chuan an pastor hlui James Ferrell chuan anupui baka Mary le Edith Das tari purin nuan ron dala ole tuna tan chuan heti zong hi karon chia thei ni le pot se minlo ngai thak sak thena wangin lom thu karon soi le a minlo ngai thak sak le zel tur point karon ngen chawa
arem phei chuan min lo share sak ula min lo like sak ula ka van lom le zwal don em tuna tan chuan in zawa in hun man nuam le vek ule